Zeli se chuanin athoshia chupom thiam harati in sheomati hlea ma se thudik takani miaw boxi chutia neckline thudik tak zeli si ashil meklai chuan anom pindan kongka chun na satak hian mi tu emo hianin aron kik tawak wak maya neklai chuanin titura ati apiang chu soise lava tri mai tur hian zeli se chu ashila chutiang zong chau chuan poisa muanga anun sheom takatang chuan atlan chuak thei bok don ani Zeli se chuanin aching mi tuiluang tur chu adang ding mai theilawa kil khata chuan amit tuilo tlapurin neklai chuan kongka chu awa hong ta ni kongka lo kik tu chu tu dang nilavin ama pader Mr. Hakia nge mei chu lo ni a ton tuma zet zong Zeli se chuanin apa chu ama a hian hlauna sa to hle ni ma se arin lo deuh mai hian Mr. Hakia chuanin engthil ma thleng lo ni om shim hian that aron chhuale ta thut maya chutiang thil anti na chante chu ama Zeli si himna an ngai poim owang zokani thuaram shila chumi awanga anin chunga ama chu khunga omti rengani thin thu te po soitel bokani Mr. Hakia chuanin thilpoi engma khoi chu adu lova afanu chu hlim reng tura du in abianga te chuan an fopa hlim deuh hian a chua san le ta ni chumi hnuwa chuan Zeli si le neklai te chu Mr. Hakia omdan maktaka wang chuan anin endeuh huwa anril ru chungril taka chuan hlau thona lian tak chu an nei thawani ma sele thudik tak chulo lang thuain Mr. Hakia chuan ruah man na thata kalo nei zok lek hialo nia afanu te in nei na thil tur te chu alo boi pui me kani selamale Zeli se te in nei dan tur ngot chu an lo soi hawa le khapoi bo chin fel tur omang zong zong te po chu an lo boi pui dim diam vek to mai ani an nga ber chu le kha a Zeli se na sign nan mai chau chu ani to a chuti mek lai chuan selama chu lo langin an in nei na awanga sum tam tham takan mu thei tur thu chu alo she thoi mana selama chuan apa chu besangin zero ka in hnoilama an man me ka chu engtianga ti tur nge ani aron zota selima chuan lo changin chu pa chu ruk rusatlia ve mai ania chu wangin in chung sang takatanga thak mai chu thaberin an shiani phu ati boka boina an to pal thuta ti in zero ka ipte chunga chuan aruk omang tak tura thil hluda tel turin atira ti chuan mi ten zero ka chu thil aruk tumna lama cha swalta anga chuan ngai theidon ani pindan chung lam chu lo lang vele in neklai chuanin Zeli si samte chu mam tak hian alo khui sak hliau hliawa Zeli si po anin neina turatan chuan alo in buat se feldim diam to ani Zeli si la chu athoshiat khanin chungrila na ngoi ngoi na lo siam renga ril rumumal tak po in alo om thei me ulo neklai nena chuan tunge anu dik tak chuani Zeli se chuan azota ma se neklai chuanin achang thei tatlat lo mai achan po neklai chuanin anu chu tu tak nge ni alo shiat bik lo wang chuan ani sin dang chu hron lang le in mi pa pani te khan zer ka chu ka hnung atang hian an lo hruai chuak don me ka zero ka ban chu hnung lama an ton be saklata kara tang chuan hruai chuakin in chong sang mun lam chu an pan pui ta a an kal na mun tura chuan selama po chu alo omran to a chulai hmuna chuan selama chuanin zero ka chu dim bak sak lawa thamin in chung sang mor te a chuan an din tir vela thlok thato turin ain peile peilo te chungai om takian a zot bokani ma se zero ka chuanin an thosoi te chu pakhat mai na ngai saklawa a chan chu anom na building pialama neklai le Zeli se te omlai chu a hmu thei wangani ti chuan selama chuanin mi pa pani te puina zara zero ka chu a ngai sa tranta a ma se zero ka chu in swal thiam tak lo ni in alo bum ta zuk zuka chuti lai tak chuan selama chuanin apa hne na tang hian kol hi adunga aron soi chu ana tho tur chu arang theyang bera zo fel wat wat tur hian aron silani ti chuan zero ka chu in chung mor te a chuan da le ta a na pore taka tur lo tur thu le leishi om chu hun rei lo te hnuwa a chu asan mai to tur thu hi shilin Zeli sita na anun na chu phal taka hlan mai zok tur te chuan a shil ta a ma se ama chuan tha tho ve vak po adu lo thu le a chana chuan zan lam hun Zeli si ne na an man huna du anga ache that theilo a hlo wang ani anga te chuan selama chu zero ka hne na chuan ain soi thei vela selama chuan in amiroi pani te hne na chuan hun rei lo te lo ngak re phot tur hian a shila in chung sang mun chu akal san ta ni ma sele an ren lo deuh mai hian zero ka chuan in chemte alo pai ru reng maya chumi mang chuan an phona shrui te chu azai chat ngal zung zunga selama chu apa te om nalama chuan alo let le to a chulai hmuna chuan Zeli se po chu alo lut ve chi aboka Zeli se chuan in Mr. Hakia te na alaka an thu zep engkim mai chu a hre chuak vek to a ma se du than tur dang anei mol silo an soi angin le kha chuan a ming chu zia hnan chu atum ta a selama chuan nui sang alo pan hnain Zeli se biang te churon chul sakatuma ma se Zeli se chu lo hoi san dain chu chuan in selama chu atilung ni lo em ema
midang zong te chuan in an lekha sign turang zong zong chu an lo sign diam to a tuna chuan zeli si hun chu a thleng ve ta zeli se chuan in anu te nek lai lam chuan hoi phea ma se tun tuma chuan anu te nek lai chuan eng ma ti sak thei anei big box si lo haki chuan zeli se chu pen alo pe thuaya sign to tur hian a shil ngal bok inchung lampang kha aron lang le a zero ka chu an phona shuya ta alo zalen to a mi pahnih te khanin inchung atanga zuan thlak angam le ngam lawa te chuan an lo aw phur vela zero ka chuan in zeli sina alaka asoi te kha lo la sherenga vandum pol rai mai te han khoya chak zia asoi lai te chu a she chuak or ani zero ka chuan in a huai sen na chulan tirin inchung chip zo sang taka tang chuan a le lama om building lamtin zone chuan a zuang phei tamau maya Mr. Haki te hau po in an na chu an lo zo fil trap to tia chuan zero ka chu tuk ver dar thlang atang chu aron zuang luta phut maya dar thlang ho te po an ke rem rum maya ni zeli se chuan in zero ka ani chu alo ring mai lawa ma se zero ka nge ani ti asiatin alomin athil mu chu oi har po ati hle ani chuti lai tak chuan kum upalam rol te chu pindan chunga chuan an ron lut huka anni ho chu zero ka mel shiat te anni a mel temin zeli si ten in nei na an kalpui theilo na na aroi te an lo ni building chunga halu theinan kenana laka tengin phalna an lo musa boka an boy nuai lai chuan zeli sin zero ka hliamna tak tuar me ka chu alo boy som ngalwata zero ka chuan in sang taka atho thule a hne na nge thlen tak thu chu ashila zeli sin zero ka chu kai thavin pindan chu an chu asan don me ka neglai chuan in zero ka hne na chuan zeli si chu anu hne na ashwai ngei tur hian ashilani zeli si puina mang chuan parking lot a chuan an kal thleng ta a zero ka chu car chunga chuan aluta tun tuma chuan zeli sin car chu akhal ve thung don ani pon lam an chhuat thlen ma chuan an ma zona tak mai hian car pakhat hi lo dinga motor khal tu pa chu lo chuakin ama chu tu dang ani lo selama nge me kha halo ni a an tlan bo na tur lakata zeli si te chu dan adu ani ma se zeli si chuan hlo renga nei to lova an seat belt te chu an han sheng thadeu dewa zeli si chuan in accelerator chu rap thutin an vung chak ne hle a car an su don hnaia chuan selama chu zuang son dorin zeli si chuan an mani lo dang tu car chu asu phei popa selama chu parking lot chhuata chuan atlu hnokani a in hliam na hle boka ma se zeli si ero chu hoilet holovin ma se zeli si ero chu hoilet holovin a hmalam pan chuan an tlan liam ta ngal nal nala kongpui chu an thleng ta zeli si po atha huai to a an in nei na zung bun lai te chu ala thla a kar chunga tang chun a the chuak ngal mak bok zero ka chuan in zeli se chu athil ti ro pui takawang chuan lom thu ashila ma se zeli se chuan in zero ka chu adin munawang chuna ngai tu hle a damdoi in lama shwai masak phot chu atumani ma se zero ka chuan in damdoi in lama kal chu alo du thai lo maya zeli se chuan in zero ka hna chuan anu muturin zero ka chuan in ashwai don nge don lauti chu azota zero ka chuan in chang mai lavin alo ngoi san tareng zo kani police haute chuan in thil thena mun khalo thleng ve che in zero ka mantu the heu khan man chong le a selama po chu ahliamana deuh hleka wangin selama po chu ahliamana deuh hleka wang hian ambulance a hian alo da lut ve chi abok chuti mek lain selima khanin afanu chu alo hau chi ama mel temi po chu kenana nen khan lo ni ve rengin kenana a mu ro chuan alam panatlanin anin ei tamial miala neglai po chu thil thena hmuna chuan lo lang ve le in ril ruha dam le eng to nei lo dam song song ang mai hian alo ti deuh sunga zan tlai to taka chuan zeli sile zero ka te chu mustafa te chung ko in lama khanin khal pheita a ma se zero ka chuan in ahliam chu na ti zualin reilo te chol lok tur hian zeli se chu ashila zeli se chuan car chu ti dingin zero ka chu kal tha thei lovin awak chuak ti ti a zeli se chuan in zero ka omdan that lo em awang chuan ngai to in damdo in lampan jok mai tur hian ngen le a ma se zero ka chuan in zeli se chu lo la hnem shamin ngai to om ani lo thu ashila zeli se chuan in zero ka hna chuan ashing nun thon thu shiat anei le nei lo te chu azota zero ka chu angoi reng zeli se chu melin a oma chuan a beita a anuin afanu achana wang atwar nat zia te chu ashilani zeli se chuan tap deuh ti hian chu tiang thil te chu khoya tanga isiat nge tina zota chuta chuan zero ka chuanin chu anno pangla bo tu chu ama nge ni thu achak chuak ta a chuti lai khuna chuan zeli se chu no sen mai ni thu ashil ngal bok ti chuan zero ka chu atong zui thei telawa zeli se chu atrap na sa hle bokani
Mustafa le nar te ni te chuan in pui na ngai thoman hriat na lam chu an pan ngal wata atuk zinga chuan zero ka chu khuma tang hian lo har chuaka alu te chu an lo tuam bur to mai ani asir lam chu an han ena abula chuan zeli se chu tuiti tak hian lo lamu hil bor bor maya an lu chung zona chuan nar te ni le afanu te thalak lo in tar chu a ombok in pon lama chuan Mustafa le nar te ni te chuanin zero ka din mun chung chang te soin an lo in hnial dun nak naka anu pui chuan zero ka chu angai to ema adin mun chu angai to om hle in asiani ma se apasal chuan thil om dan chu asia thiam lo wang zo kani thua soya zero ka chuan boina chaw thlen thin thu te chu asilani ama enkol dam te chu thil all ai takani don lo thu te pu asil boka ma se anu pui chuan tran pui chu atum tlat reng thawani Mustafa chuan tuk thuan tur bot sei tur hian anu pui chuan sila ti chuan zero ka chu alo har vele akaruak tur anno khat thei don ani Reilova zero ka chulo har to in Mustafa kyanga chuna ron kala Mustafa chuan maklo ti hle in engthil nge ati tak mai chu azota in chung lampang chu ron lang le a zeli se chuan amit chu lo mengin athau chuak ngal wata zero ka chu akianga alo om lovani ti asia tukvera tang churan dak chuak ngala zero ka le Mustafa te in belai chu amuta narteni chu alo luta a om nom le nom lo te chu zeli si aron zota narteni chuan nu chan changin zeli si hena chuan ril roha na tur le om nom lo na tur eng ma om lo thua shila atuk chuan ei tur te churan pe in onem le nel om tak hian zeli si chu amel that tak zet thu hi asil boka zeli si po chuanin narteni kam chuak ngai nom tak chu lo don son nuam ati hle a lom thu te asil ngal bok an om na mun chu nuam ati hle thu te asil ngal boka narteni chuanin achu ama che chuan zeli si mel that zia bok chu asoi non le saka zeli si le narteni te chuanin chungrela hian inzom na chak tak na yang hian in shiat na an nei ve a mel shiat lo tan po anni pani chu nu le fa anni ti chu hairwal ani lo ni hoi par hmuna chuan narteni chuanin zero ka chu mu a adin mun te azo nuwa anula lo shroi ho chu amel that hle thu asil bok zero ka chuan narteni hena chuan ngai dam adila ma se narteni chuan zero kana ngai dam adil ngot na chan chu a hre thiam lo hlea zero ka chuan hmana tang to alo nga reng thin chu alo thlen to thu asil in chung lama chuan zeli se chuanin narteni le no sen thalak chu alo en meka thalaka no te in abun bracelet chu zero ka in amu nge kha ani ti asheta chuta tak mai chuan zero ka chuan no te chu a chung te dik tak nen a shwai hota ni ti chu a hre thiam ta a narteni chu anu tak tak ani ti a hre chunzom ngal bok zeli se chu in pon lama chuna kal chuaka zero ka chuan in narteni hna bracelet atlan lai chu a hmuwa an pani chuan thudik tak chu an lo sheto an lo nga lhel em thin hun chu atakin an tong ta a an pani chuan tlan hlopin anin pan tona zeli se chuan anu chu ko ngal chotin an lo mawang chuan mit tui chu dan ro lovina sur zunga Mustafa po chu alo tlan ve ngal watani amita athil mu nge chu atakani po aring theilo hial zoka an pathum chuan in ko arialin lomna soisen lo chuan an za in an khata zero ka po chuan in chung kwari takin thenta te in ton le na chu lo lom puin alo thlir ve renga tun hun chu lo lang le in zero ka chu tan ina khung alo ni a no pangte chuan zero ka hna chuan engwanga tanin chung om nge ani chuan zota zero ka chuan in midang te thil alak sak wang me ani thu no pangte hna chuan asila ma se chu tiang thil chu ati ngai to don mi alo thu asil ngal bukani ti chuan aveng tu pakhat chuan zero ka chu akala ngai to thu hi aron sila ti chuan in thana hun siamin nge takin anin ku a pon lama chuan zeli se chuan zero ka kara hian zero ka chu lo ngak ran to maya zero ka chu alo thlenga an pani chuan lungchim takle in thlak hlel mel tak hian an hanin mel deuh wanga atopa chuan an pani in fiam thu te an tho pa a an veng thin om lama chuan in khalphein an hun thanai te chu engthol takle deep dal tu nei to lovin an hmang dun ta ni atop ta